he video kan en tur hi Mexico subway rail chunga thlalak ni in thon thu Louisiana landan chuan Mexico City hnuya rail kong te hi an hrang na sa hle nia soi ania mitam tak helai hmuna thil thleng hmutu tele hretu an nual ani thla tele an bengbul vela phun thom te chu thil tong tu te chuan an hrefo thina mi pakhat hi helai hmun hrang ti an soi hmun Mexico City khopui hnuya subway a hian zan reito taka hian ama chia chuan a chuanga eng thil nge ton ilo thlir teang thlapang le thlabar taka au thom khek thom hi voi engemaw zat mai arun oma kameran herkual lai po khan ama lo tu ma an lo ti achianga chuti rualin a hmalam tuk verlam avalak lai khan tuemo hi abul maya hian lo thu in adum vekani ti alang theya ama ni lo thil dang an ve chu ani melani mitam takte point helai mun an lo hria chen to wangin atak nge ani ti chu an rin pui bur maya then khat te phei chuan hetiang ang thil hi an ton ve to thu an soi hialani mun hrang le mun danglam tak hi chu alo ve nge ani ti achiange dot lea kan en le tur video hi it's my career hian social media lama hian aron pho chuka zan kha chu career le nu hian video hlui to tak tak te chu an thlir duna an video hlui te an han thlir chu an hlim dunin an lung te chu atileng thar hle maya an video hlui to pakhat kumliam ta luka an lak hi thlir dun le in career fanu le apu chu lam dunin career le anu hian thil danglam tak mai mu in ati hlau thong tak zetani Míralo, mi papá bailando con mira. Ahora pues, yo voy ahorita mi papá. Aquí ve. hetian no tele apu an lam dun lai hian eng thilemoni thilwar thil danglam tak mai hi ron lang nolin an din le adinga an kalson le akalson ve zel maya an che dan ang zel chuan a chekwal ve ti alang theya eng thil nge ni tang le mi then khat rin dana chuan light eng mo wanga ron trikop the light wang mai ani te chu an ringa then khat ve thung chuan ramhoi lampang ani te chu ringin comment section lama te po an ngai dan te chu an ron sui lang ve boka eng thil nge nia rin vele Korean Go Center Mikol Ahma Didos Mikol Tuntnaya Dochi TV tia a channel ming thlak ta hian he kan en tur video hi hunting ane nalama hian tongfu in alo recordta he video lo thlir tu mitam tak makti a hlok le ni rum khat chu Mikol hian in pakhat in hrang na sejet mai mun hi atlowa he in nei tu hi accident awanga boralin he a chen nei na hian avar suta in thuamin atuk vera lo dak lai chu mitam takin an lo muwa mit khap kar lek chungin hian thil mu hi ambo le thin niin an soi bokani heng an thil soi hrang te hi Mikol chuan hrereng chungin he in hi apana go santing chu anei chhotan ta ni
뭐야? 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 와. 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 대놓고 비치. room chunga wheelchair hi ama hian aron chekuala mikol po hian makchu ati hle maya room chunga hian lutin an hoi kuala tuma an lo omtlat lo engtin nge wheelchair kha ama in aron tol kol thei ni tang le mikol hian ground floor chu fangkolin engkim mai chu an kalsan ngai ngai in an lo omvek maya heti lai hian kepen thom hre in misualan nipal thei ti hre in pon lama chuan an tlan chuk le ria engmo chen pona an ngai chan hnu poa thom a tak lama chuan lut le in bedroom chum hi a fangkula chuta he thil hi atong fu le ta ni 누구세요? room chunga kongkhar pakhat hi ama chuan aron chenet det maya chuta aron in hong thut maya lau thong do chung chuan ve in ngalin parda te chu an kewa ma seng thil ma an omtlat lo room chung chu lut kwal zelin he thil hi lo la fu le in a hnuwa a en le le hnu in a thil lak fu hian a thil lau ve thei hialani 배에서 뭔 소리가 자꾸 나냐? 배에서 뭔 소리? 배에서 막 이상한 소리 난다. 와, 씨발 배에서 막 고락고락 소리 나. 배에서 막 고락고락 소리 나. ilo muem miko la ke hnung lampanga hian thil dum chilai hi alo lang theya ma se heti hun lai hian mikol hian a hremi lovani he thil hi a hun lai hian hrengat se chu a omji to kher om love a hmalama parda lo keu kwal to a khan he thil hi tong le in he thil hian a ti hlau tak zetani 소리. 잠깐. 뭐지? 분명히 여기 어딘가에 있단 말이야 지금. 분명히 여기. parda avabande de lai hian eng thil moni tui moni hian parda chana tang hian aron ban nge parda hian aron vom thut maya lau bak lengin atlan chuak zui ta ni mikol hian he thil ton hi 100% in atak nge ani thu le ram huai thla lampang thil ti nge ani thu aron soi ani enge irin ve dan le kumtam lutuk lo liam ta khan tiktok account pakhat ar haunted house hian video chi hrang hrang hi rompo sin tun hnai deuh khan social media then khata heng video te hi aron lar thar le hle meya a tiktok account ming angchia hian an che ne in chu a hrang na sa hle ni in asuya an che ne in le a che vela hian thil dang lam deuh hi a thleng fo thina kongkhar ama to ka in hongte light ron de le zuk zuk thin te an uin a hmu ve thei si lo a bo chiam chiam mai te chu a thleng fo mai thina henga thil ton te hi mi lo hmu ve tan ti in
TikTok account te chu siamin chu account na chuan henga thil ton te hi aron post thina zan khat ama chia a zan rei tok taka hian thil danglam tak mai atonga awi chuan muanei ni ti hriat tak hian abo chiam maya chuta thil thleng hi a phone hian alo recorda. What the hell just happened? And the dog just started barking for no fucking reason. Insane. Holy shit, there's somebody out there. Khatia awi abo chiam lai khan thil dik lawa ti hre in a hoi kual ngala pon lama ve en lai tak hian pian dum tak mai tukver zone taka loading hi awa mu theya tunge ni tia rang taka tlan chu ngalin pon awa thlen chuan kha thil kha mu tur alo to tlat lo then khat rin dana chuan khatia kongka a hon rual khan thlarau sual a in chung lama hian alu tir ni in angaya a thil ti sual lian ber ni in an ngai puyani he thil thlen atanga zan engemaw zat nuwa chuan zan khat aleng ho hian amit sir hian eng thilemoni hi mu in an hoilet ngal thoya ma seng thil ma chu alo tlat lo ngai thadau chuan lai chu ofin enga thim vele chuan thil engemoni tak hi tlat a hriat na chu nei le ngalin hlo na chuan aron tuam zui ngal thoya lai chu onin an hoi kuala eng thil mala chu a hulem hlei lova a camera pakhat chu a thil mu na nia hriat na lama chuan hoi tirin lai chu ofin a on le thina ma seng thil ma chu a thleng hran lo chuti rual chuan voi engemaw zat mai an ona an off le thin ta ka chuan he thil hi alo la fu ta ni. I found the Shadow Man again. Khatia light a thim vele khan pian dum vek hi chemi alo hian alo ding lai hi alo lang theya light an on le vele khan abo le dei zela he thila upload nu hian comment tu te atang a thil lo la fu hi parda pon lampang ani mai lo mo ti zo na atam ema wang chuan hei wang hian in chung lampang ami ani izia ti chian nan a camera te chu an hung rema light chu offin an on le thina hun rea ngai lo he thil hi alo capture fu le ta ni. Ama ang thau khan light thim lai hian pian dum tak hi alo lang theya light en rualin he thil hi abo zui le ngala oninga moti chung chu are nu in zan khat ha dam taka huna man lai hian he thil dik lo hi ron le in record fu ngai tum chuan a camera chu alek chuak le ngala. It's right there. Bit ni tak eng thilemoni hi lo langin rewak lo nuwa chuan apil bo ta ni pathian hne na te chuan tung train thlarau sual hnok yen na says halrim tui te chu halin bo ngei chu atum khop mai ma se bo thei takang mo ilo thlirang. An hnung lama hian thil dik lo omani ti hria in an va hoi phei chu a hma a an lo hmu to mit de khani turani fit riat vel zeta sang atang hian alo mel reng mai hi
an va muthut maya lau lutukin an tlan chedun ta ni atuk lama po bedroom pon lama hian harsa taka thori room ri ni om tak hi an hrele boka zan khat po a bedroom dar thlanga hian thu hi alo inzia ka amai ro chu a omzia a hrelo thungani research te chu beviau ma se angai na chu a hreta chuang lovani hemi zan tho hian mundanga a camera kam hian he thil hi alo record fu boka Ponlam light engina alo chun eng deuh re roi hnuaia hian tukver chung lampang atang hian pian dum vek hi aron kun thlalai hi alo lang theia den rem rem takani tum khat chu a in hran chan nia hriat video pakhat hi ron siamin aron phau chuaka ilo ngai thlavele hrim hrim teang that was like completely gutted in the interior of the ship, and suddenly I hear boom, boom, boom. And then I turned to the people that were with me and I was like, did you hear that? And they're like, no, nobody else in the group. Athil ton rang rang te hi thin thia om thelo na tham chu ani hrim hrim maya arin dan ange hian ai in hi thla engamo tak chuan a chen chilani ti a chianga him taka a om theinan no bo vat hi a fu khopang le